clip ni awm a clip pakhat zawk pawh hre hman lo khawp a an hnar ngam a kha. Awle tun tum video ah chuanin Pu Vanlalhlana PWD Minister ina a thusawi hi kan thlir ho dawn a, eng chungchang nge sawi tih hi hriat a chak awm tawh hle mai chuvang chuan kan thlirin kan ngaithla ho dawn nia aw. Mla kan Minister i lo sawm ang u. Pu Chairman leh kan Chief Minister zawng tak Pu Lalduhawma, Corporator Pi Demtei te, Board Chairman hrang hrang te, kan Party Headquarter hruaitu te leh vawiina lo kalkhawm zawng zawng lungrualpui duh tak te u. Inzavai in chibai u le. Vawiin hi hlimna ni a nia. Ka tan phei chuan ni chhinchhiah tlak tak niin ka hria. Chanchin tha leh chanchin ngaihnawm te hi chu sawi hi a nuam a, a ninawm thei lo a, sawi sawi hi a nuam thin a ni. Vawiinah pawh hian kan vaia thawh rah chanchin hi i ngaithla leh tih angu ka ti a ni. Inthlan kan hmachhawn a, kan huphurh chang a awm a. Kan huphurh lo chang a awm bawk a, hlim takin kan campaign a, kan thawh rah kha hetiang hi a ni. Zpm khan vote 1,732 kan hmu. 1,722. Congress in 4,423, mnf in 5,287. Kan vote hmuh kha a tam a ni. Mnf min hnaihtu berina min thlauhna hi vote 5,485 a ni. A tam a ni. Congress te mnf te vote belhkhawm pawh khanin kan vote hmuh hi a pha lo. Chu chu enge ni kan tih chuan in thawh rah vek a ni kha kha. Chuvangin vawiinniah hianin kan vai hian a changtupa, changtunu kan ni vek a ni. In hnathawh rah hi hetiang hian an thlir leh ta ila. Tun inthlanah khan vote 1,172 kan hmu a. 2018 inthlanah khan zpm vote hmuh kha 7,094 a ni, 7,094. Tichuan kum nga chhung khan theihpatawpin inhrang ta a, kan vote punna hi 2018 atanga 2024 pathum inkarah khan vote punna chu 3,678 a ni. 2018 inthlanah khan mnf kan hnehna chu 1,590 a ni a. Tichuan, kan vote punna chu 3,678 a ni. A lawmawm em em a chu 2018 inthlanah khan polling station pariatah kan chak lo a ni. Amaherawh chu tun inthlanah chuan polling station zawng zawngah kan chak a ni. Khang kha thil vang tak a ni. Chuvangin kan vaia thawh rah a lawm nan uar deuhin kut in beng phawt tiang. He hnehna hi kan vai ata a ni. Kei chu party aiawhin kan hawngtuten min dah party symbol angin kan awm mai a ni. Chuan hnehna changtute chu nangni hi in ni. Democracy hi a ropui em em a, mipui rorelna kan ti a. Inthlan te hian democracy ropui zia hrilhin ka hria. Mipuite ta, mipuite sorkar kan ti a. Mipui chuan an aiawh te an thlang a, kei chu party aiawhin thehchhuah ka lo ni ta. A tlinga ka ka theih tak emaw tia uan mai hi a awl thin. Amaherawhchu chu a tawk a siamtu, a thlang tingtu, ka tiang ti thei titu dintir theitu kha chu mipui an ni. Chuvangin mipui aiawhin kan ding a, party a awm a, hotute kan nei a, khatiang khan inkhaichhawn dan mumal tak a awm. Khiti lai concept khi a fuh ka ti hle mai a, kan ram hruaitu thin te kan ti anga thenkhat te hi chuanin mipui thlan lal an ni tih hi an inhre tawh lo deuh thinin ka hria, sorkarna te a han chan takah hianin ka thei tak emaw tia lo inluling ta viau mai te an awm thinin a hriat a. Tun tumah erawh chuanin khitiang ang concept an pu nih chuanin tun kan sorkar hi chu an concept a vuh dawn viauin ka hria chhan chu democracy ram kan ni mipuite hi a nihna takah chuanin kan thu ber a ni. Mipuite avanga roreltu dinhmun a ding thei an ni a, kan ram aiawha kan representative tur enge kan tana roreltu tura kan thlan chhuah te an ni a, heng kan minister rual te kan mla rual te hi. Chuvang chuan an tih tur chu an bat a chu kan ti nge. Mawlmang thei ang bera sawi chuan mipuite tana rawngbâwl sak a ni. Mipuite mamawh tih sak a ni a, a ram tana hmasawnna tur ngaihtuah a tih a ni. Chu chu mipuitena ram hruaitu kan thlan dan tur pawh a nia. Eng ang mi hi nge tha ang tih hi kan en ber tur a nia. Eng party nge ka vote ang tih lampang ni lovin he nu hi he pa hi kan bial tan chuan a tha ber ang tih hi vote chat mai ila. Ram tana thatna duh theuh theuh hi chu inlungrual takin party dang pawh ni se an thawk ho thei hian ka ring tlat a nih chu. Awm a ni. Chutiang chuan mipui sawrkarna hi a lo awm thin a ni. Kan hotute thusawi ngaihthlak a chak awmin ka hria a, kan Chief Minister te, Miss Baryli te an awm a, tawi tein kan sawi duh chu in candidate hi, in mla hi mi inhrechiang thawkhat te pawh in awm ang, min hrechiang vak lo pawh in awm ang. Amaherawhchu kan induhsak a, kan inhmangaih tawn a, ram tan ti hian ke kan pen a ni. Ka pa hi Thanzama a ni a, UT hun lai hmasa District Council hun lai khan Forest Guard in a awm thin a ni. Sangha Zakua 72 UT kan nih khan sorkarin CA, Circle Assistant kan tihah hian a dah ve a. District hun lai khan inhmun te an pe ve a, khitah Treasury Square tlang tuna tam tak chuan inhrianga kan awmna hmun khi an pe ve a ni. 1983 ah MA ka zo a, chumi kum vek chuan PC party ka zawm nghal a. MA zir chhuak hlim 22 in PC an zawm an tih zing ami kha ka ni. Ka thiantei sorkar hnathawk te, pastor ten an kal darh zo vek a, kei hi politics a la ti chau chau ka ni a, mi an khawngaih thei hle a ni, kan tling thei si lo a. Tichuan, 1983 a ML party zawm kha 1984 ah khan PC party khan an zing atang hian pakhat tal chu candidate seat i pe ngu an ti a. Kei leh Lawmtea, Lawn Lawmsanga Zadeng kha kan inhnawn a. Kei hian ka tih lai khan lo duh pawh ni ila Candidate ka la ni thei lo, kum 25 ka la tling tlat lo a ni. Tichuan, college ah te party mi ni chungin kum thum chhung Hrangbana College ah ka thawk a. 1987 khan ka contest ve tan a ni. Inthlan hi vawi kua ka hmachhawn tawh a, vawi thum ka tling a, vawi ruk hi ka tla a. Hlawhtlin leh hlawhchham awmzia hi election ah ka tem ve ve a ni. A in an loh dan chu chhun leh zan ang a ni. Ka ka zia sawi tam lo ang. 1998 ah khan Lungpho bial atangin mla thlatlin ka nia ka vawi khat na a ni. Kum 35 vel ka nia. Deputy Speaker ah min dah Pu Lalawia ka hrawn a, a min ti hahdam thiam khawp mai. Mawhphurhna pakhat mah min pe lo a, kei kum 35 vel mi ram tana hnathawh chak si kha ka ter et et reng mai a, mahse tih tur hi min pe ve bawk si lo a, Deputy Speaker nih awmzia ka tem bawk. Kan la naupang deuh a, hmeichhe veng hmaifai deuh an lo kal hian ka zak tlat mai leh nghal a, a ṭhin a na. Khatiang khan kan hun te kan hmang a, kan tla chho kan tla chho a, tichuan hei Pu Duhawma kan zui a, ani an malsawmna a keng nge keiin malsawmna ka keng zawk pawh ka hre lo. A ho chuan kan dawk zat mai a, mipuiin min beiseina a sang hle mai. Inthlan hma khan ka corrupt lo ang tih hi ka sawi thin a in bulah. Corrupt lo tur pawhin kal zel ka tum a. Ka sawi duh vak loh ka experience tawi te kan sawi ang a. A ni zat chiah ka chhinchhiah ta lo a, vai hi an lo kal an lo kal mai a ni. An lo kal an lo kal mai a, kan lawmpui che an tia chi mithai te thil ei chi fruits te dry fruit te hi an rawn keng thin a. Vawikhat chu Mizo hmeichhia pakhat leh vai pakhat hi an lo kal a. Kan titi a, kan titi tui tha khawp mai a. Hmeichhia khanin ka phone kan hmang lawk ange a ti a chhuak ta a. Mipa chu vaipa chauh chu a awm ta a. Vaipa chuanin lehkha tel hi a rawn la chhuak a, ka dawhkan ka hma deuhah hian a rawn dah a. Hei enge a ni a tia, i ta tur a nih kha a ti a. Ka nena clip nih hi a nia, pakhat kha chu zanga clip a ni tih ka cheng a, pakhat kha chu eng clip nge ka hre lo. Heng tiang hi ti lo turin kan intiam a chuvangin pawisa hi ka hlawh ni lo chu lak loh hi ka intiam tawh a, la la nangmah pawh chhuak nghal rawh ka tia a a zak khawp mai a, a chhuak hna hna a, khatiang thil kha inzarah. A va ropui ve ka ti lai kha, a ropui ka tihna em em a chu a hnar a kha a ropui lutuk tawh a, Amaherawh chu ka thil lo hriat chhuah chu lehkha telin a dawhkan a va chhawp a, clip hnih a ni tih chu hria, clip khat zanga clip a ni tih hria, clip dang a hre lo khanin lak a tum loh zia kha ti lang chiang leh zualin ka hria. Clip hnih a awm kawp a, clip khat zawk a hre lo lai tak kha a ropui zual ka ti a ni. Tin, khitiang thu an sawi ngam a khi a fakawm ka ti a. Hetia public meeting a khitiang anga a hnar thu a sawi tawh khi chuan tumah hianin an ti ngam leh tawh pawhin ka ring lova. Lo ti ngam tawk chuan la awm mai thei amaherawh chu tih tum tam tak hianin an tih ngam loh phah dawn a ni. A ropui khawp mai khatiang anga sum tam an hnar ngam a kha maw? Ram rawngbâwl tûr kan nia, kan ta leh kan chanvo ni lo hi chu la lo tûrin Pathianin chakna min pe zêl se pawh ka duh a, mi ṭawngṭaipui pawh ka duh a ni. Lunglei ah mahnia ka va kal a, min interview a, Lunglei ah Councillor LMC in campaign lai khan i lo kal a, thu beng verh tak mai leh kan hriat reng kan sawi nawn kan sawi nawn i rawn sawi chhuak a, ka corrupt lo ang i ti a, tun dinhmunah hian eng nge khatiang kha i la tum zel em a ti a, tum zel e, ka corrupt lo ang tih hi ka la sawi zel bawk ang tih kha ka sawi a ni. Chuvangin kan ramah politics, politician te corruption ah inhnamhnawihna rinhlelhna nasa tak an awm. Amaherawhchu he sorkar Pu Duhawma chhoa kan sorkar hi chuan corrupt lampang hi chu thil dangah inbeisei ang kan pha lo a ni maithei. Amaherawhchu corrupt loh ah hi chuanin kan chiang a ni tih kha vawiin hian min hriat nawn pui turin ka duh cheu a. Tin, min tawngtai sak tur pawhin ka duh bawk cheu a ni. Chu chu ka sawi thei tawk ti teh se, thu ngaihnawm ngaihtuah thlak tur kan nei e, ka lawm e. Tikhan video chu tawp a ni deuh mai a, eng nge sawi dawn a, eng nge rawn tih dawn kha a tirah khan ka hre bik lo a, marawh chu he video kher kher hi chu video ka en tawh zingah chuan ropui ka tih pawl tak a ni. A chhan chu nichinah a rawn sawi tak maw corruption dona chungchang a practical a an practice nghal a kha. A tha ka ti khawp mai. Tawngka mai nan deuh ang tih hi hlauhawm a. Tin, clip ni awm a, clip pakhat zawk pawh hre hman lo khawp a, an hnar ngam a kha Pu Vanlalhlana fak awm khawp mai. Khati zawng kha tum tum video chu ni phawt teh se.